Thlirtute chibei vek ule, vawiin hi April ni 24 thawh tan ni a ni a. Tunah hian Kolkata Field Damdam Kohhran Pastor Quarter chhungah kan awm mek a. Ka bulah hian Eastern India Area Supervisor Pastor Vanlalchama leh Kolkata Field-a Pastor thawk mek Milori Vanlal Fingfela te an thu mek a. Anni hnen atang hian an rawngbâwl dan tlangpui leh enge an rawngbâwlna atana hmachhawp te kan inzawt dawn a, kan ngaithla ho dawn a ni. A hmasain chibei u le. Chibei le. Tichuan, i zawhna pakhat common question ve ve kan han zawt ang cheu anga. Tichuan Pastor Chamte kan zawt phawt anga, Eastern India Area Supervisor tur hian Khawi hmun atangin nge insawn luah inti kumah nge tih te, tichuan inchhungkaw dinhmun te pawh a bul tan nan han sawi tel nghal ta ila. Chuan in area chhungah kohhran engzan nge awm, a thei phei chuan member te nen thawktu te nen tih lai kha mipui hriat a tarlan awm chi kha min han hrilh hmasa la. Chumi zawhah hetah Pastor Mallory an a field enkawl chhunga member dinhmun te khawi atanga lo kal nge, khawi atanga transfer nge a nih, Kolkata field A luh dawn a, enge boruak a tawn te tiang kha zawhnawn ngai loin i sawi zawhah Pastor Mallory an rawn sawi nghal sela a tha awm e. Umm he vawiin ni ah hian hei ah Pentecost media lam atanga hun remchang min an siam sak a, chuti mai piah lamah hei field ah media lam thlengin kan General Mission Secretary Ina field a rawn fanna ah program in rawn nei thei hi kan lawm khawp mai a tih hi kan sawi phawt mai ang a. Tichuan tuna zawhna ah pawh khan ah hei area supervisor ah hian heti lai hmunah hian 2022 ah khan Eastern India area supervisor tura thawk tan kan han ni a. I ka post hmasa hi Birpara ah khuan a ni a, chu chu North Bengal area a ni ve thung a. 2021 ah hian January ah Kolkata ah hian keini chhungkua in kan han in transfer a Corona a hripui len lai khan January ah a ni a. Tichuan khati hun laiah khan areas hi kan la then hrang chiah lo deuh va, chuvang chuan field pastor in kan han lut chho kha a ni a. Tichuan hei chhungkua te nen kan han ti ve rak rak a Kolkata hmunah ah. Chuan Calcutta ah hian kohhran pahnih kan awm a, Damdamah leh Kakdip hmunah hian tunah hian kan thawk thawktu tunah hian Kakdip ah Tirhkoh Lalruatpuia missionary kan nei mek a ni pawh thahnem ngai takin tunah hian rawng a bawl mek a, tichuan tunah hian hei Pastor Millery-a thawhpui turin hotuten min han pe ve leh hlauh bawk a Damdamah amah nen hian theihpa tawpin hei kan bei ve tlauh tlauh a ni tih te pawh kan sawi duh a. Chuan kan area chhungah chuan Bihar ah khuan kohhran paruk kan nei a, tian Bihar hmunah khuan rawngbawlna pawh tunah hian nasa takin hma lak kan tum a, Bihar hmuna kan thawktu hi Romeo Lianming Thangkip Gen a nia, field pastor in a awm a, tichuan Workers seminar te kan neihpui ve tawh a, an nin theih patawpin kan thawktuten sum leh pai te thawhkhawm khan thuthlungah te rinna kawngah Bihar a kan thawktute i zirtirna dik an lo dawn theihna tur atanah khan kan vei bawk si a. A building a structure siam aiin anmahni zawk rinna kawnga tuh ngheh leh zual hi kan thupui a nih avangin chuan rinna nen kan ti tawp mai a, tichuan keipawh Seminar hmang khan thaliam tak lohah khan presentation te neiin ka zuk chhuk thla a, a hlawk pawh kan hlawkin ka hria a, Pathian thuthlung te, Pathian pakhat thu te kan sawi a, tiang chuan chumi mai piah lamah Bihar ah hian Hundali ah tunah hian biak buk sak tumin kan inbuatsaih a, Bethlehem atang te pawn a rawn luang chhuak a, hmun hran hran atangin a rawn luang chhuak hian tunah chuan a sum leh pai a thawhna tur pawh awm tawh a, tiang chuan thawk turin kan inruahman mek a, tin Bihar ah hian a lawmawm deuh chu. I thawktu dang kan mamawh belh hle ten kan hria a, chungah chuan tun tumah General Missions Department atangin Grade C min rawn pek ber leh kha kan lawm khawp mai a, tunah hian thla thar ni riatah thlahna hun an lo nei anga keini Eastern area in phur takin kan lo welcome anga, tichuan biakin sak tur nen a chhungah rawngbawlna chi hrang hrang nei turin Bihar ah hian hma lak kan tum a, tichuan kan area pakhat leh ah chuan Chhattisgarh Lamah hmalakna tunah hian kan ne chu chu Chhattisgarh field ah hian Ramesh Manikpuri a tunah hian thawktu ni a ni rawngbawlna pawh a nung khawp a tunah hian kan hotute nen kan hotuten program biakin hawnna program ah kan han sawm a biakin hawnna program a kan sawm chhan pawh hi kan sawi chhuah duh chu kan Eastern India area hi official taka. Tlawh hi kan beisei ve thin ai ti teng. Corona lo ni a, khangah te khan kan hotute pawh an kal thei lo va. Tichuan term hmasa lamah kan hotute South India lama zinin Calcutta ah hian zan khat te chu min han riahpui a ti khan mahse official tak maia min han veipui a, kan rawngbawlna hi a tul nge tul lo tih min hriatpui kan duh si vangin he mi biak inhawnna Chhattisgarh hmuna Bhavradar hmuna biak inhawnna ah hian hotute hi i sawm teng kan tia. Kan han sawm ta chawr mai a. Supervisor ten a hawng ve thei mai lo mi an tia. E kan thei alawm, mahse hotute min rawn fanpui ve kan duh alawm, chu chu kan chhuan lam a ni kan tia ni. Tikhan chung ang Hotute min rawn an rawn kalna tur atana rorelna nen meuha kan lo nei a kha chung lam khian mal a sawm niin ka hria a. Kan hotute thinlunga hawngtu kha kan Pathian kha a ni tlat a, an rawn kal ta hi kan lawm khawp mai tichuan Kohhran pawh hmun riatah kan tlawh chhuak a ni. Biakinn hawn mai piah lamah kan hotute pawh kan eng nge ni an hah ve khawp mai hei kan media lam te pawh tuna min kawmtu ngei te pawh nia zan pawh mu mumal man lovin kan han thleng a kan a tukah Kan ti nghah zan khuain kan tlan tlaivar a, a tukah biakinn hawnna kan ti a, kan tlan leh a. Kohhran hoin kan hotute a mel an hmu an thlahlel si a. Kohhran tina kan va kal pawh khan programme kan rawn tlawh zawk dawn kan tih khan an rawn kal khawm zel a kohhran hote tawngtaina te thusawina tlem tal nei loh theih lova thenah chuan inkhawmna min lo neihpui a ti khan hun hlimawm tak Kan zuk hmangin ka hria a, hlawk thlak a, Kohhran ho ten rawngbawltu te kan hotu te hmel an hmuh kha i a lawmawmin ka hria. Chulai takah chuan Chhattisgarh a khuti lai Chhattisgarh kan rawngbawlna khu Kohhran ho te an nung em em an Pathian hla sak te pawh a a tang em em mai a, khawlum karah pawh ni se Lalpa fak kha an thlalel a, an kham thei lo laia kha i a hlu hian ka hria a, hei kan Pastor Mallory te pawh an ni te ngei pawn an experience chho ve ta zel a, khuti laiah kan han kal ho a thawktu tin tun bikah hian keini Eastern India area a thawk ten kan hotu te lo kal hi kan lo ngaihhlut em avangin Field Pastor Romeo kan chah chho va, Pastor Mallory te nen keini kan hotute hnung kan zui ve ngar ngar a, chulai chu kan hotute lo kal hi kan thinlung takin kan hlim a tih lai te pawh kan sawi tel ve hrim hrim a, tiang chuan heti laiah kan area ah hian hmalakna tam tak a awm a, heti Calcutta lam ah hian Calcutta field kan ti leh ta bawk a, tiang chuan a rawngbawlna ah Tunah hian zawi zawiin hma lam panin ke kan pen a tih lai kha kan sawi duh a. Tichuan Pastor Meloria khan zawhna khan chhang ve ta se la. Awle, vawinia hetiang hun tha kan nei hi lawmawm hle mai a, engpawh ni sela lawmthu kan sawi hmasa ni sela tha nge. China a zawh ang khanin kei hi tilai Kolkata Mission Field ah hi chuan ka la thar vek vawk khawp mai a. Tun thla April ni 20 kha kan kum khat cham pha ang a ni a, tilai Kolkata field kan thlen chhoh ni a nia, 2023 April ni 20 kha. Tichuanin vawinia tihianin kum khat leh ni tlem te ti mai te kan chhiar ve mek a ni a, tichuanin ka awmna hmasa kha kan sawi hrim hrim duh a, Odisha Mission Field ah Field Pastor in kan zuk awm ren rawn a, 2020 Coronavirus hun lai ka thleng thla deuh chauh a, thla khat tha vel ka awm teh khan Corona avang khan kan in lockdown ngar ngar mai a, tichuanin rawngbawlpui Pastor Aurobindo Musahari Bhubaneswar lamah nei bawk a, tichuan an ram a ram mi kha thawktu pakhat kan nei bawk a, tunah hian ani hi la thawk mek bawk a, kohhran pakhat hi I house church angin kan kalpui a ni. Odisha chu i kan sawi tawh ang khanin hmun ralṭi leh tun hma lam pawha Kristian tih duh dah tamna hmun te a ni a. Kum 2008, 2009 chho vela Kristian an tih duh dahna hmun Kandhamal district chhungah khan kan zuk khawsa kha a ni a. Tichuanin a Odisha atang chuanin hotuten tilai Kolkata field ah hian rawngbawlna zau zawk nei turin nikum lam khan min la chho a ni ber mai. Tichuanin aah khutilai kan thawktu pawh tuna in sawi tawh ang khan la thawk ve ngar ngar a. Engtiangin nge Odisha field erawh chu china kan area supervisor in a sawi ang khan kan hotute thu thu a ni a. Ih tunah hian Kolkata Kohhranah tilai dam dam church ah hian kan lawi a, tilai pastor quarter ah hianin ih hetilai kohhran hi enkawl turin Thut hmunah kan hmang ve a ni. Chu chu ni rih phawt mai rawh se. Tichuan, Mikey ken lai khan engtiangin nge ei kohhran enkawlah hian rawngin bawl tlangpui tih lai kha tawi te min hrilh leh thei. Tilaiah hianin kan han thleng chho va, hnamzia rang sawi tawh ang khanin rawngbawlna lama experience la ngah lo na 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 chu Bengali unaute zingah keini kohhran hian kan han focus deuh bik a, tilaiah kohhran hote pawh A member anga han chhiar chuanin kan tam lua lo mai thei a, tichuan Kohhran hi mi 40 tha bawr vel ti laiah hianin kan awm a ni, member nghet bik a hi chu. Tichuan tilai rawngbâwl bik danah hi chuan kan member te hi hmun hla tak tak atanga heti lai hmun inkhawmna in lo kal thin te an ni a. Kan phak ang tawkin visiting program te kan nei a, tichuan a rawngbâwl dan ki ah chuan Sunday hi kan inkhawm theih hun hi a ni mai a, tlai lamah hian hun kan nei thin a, inkhawm program Bengali service, Hindi service kan tih bik a kha. Tichuanin kumin chho atang hianin Sunday zing ah hianin Zohnahthlak inkhawm kan nei ve mek bawk a, tilai Zoram leh state dang atanga kan zirlai awm ang te leh hnathawk awm ang ang te kan han hui khawm tan a, tilaiah Zohnahthlak inkhawm pawh nung takin kan kalpui ve mek a ni tih kan sawi hrim hrim duh a, tichuanin tlai lamah khan Sunday tlai lamah a Bengali Hindi service ang kha kan kalpui a, a nuam thei khawp mai tilai kan inkhawm hi kan inkhawmna hi nakinah kan la sawi zel tur a ngai a thain ka hria a, tunah chuan Pathian zarah kan leng tawh lo a kan tawt lam tawh a ni, chumi ni vang chuanin. Kan inkhawmna pawhin kan thlarau nun erawh chu zalen viau mah se a mihring quantity lampang zawk hi kan len tawh loh avang hianin hei hetiang chungchang te pawhin nakinah kan la sawi hawng turah ngai la thain ka hria a. Tichuanin rawngbawlnaah khanin hei thlatin inrinni hmasa berah hian chawhmei tawngtai kan nei thin a, compulsory in. Tichuanin a bak a weekdays kan tih hemi chawlhkar ni pangai leh a kar tawp te pawh lo ni se mimal duhthlannaah kan dah a ni. Chu chu Kohhran ina mumal taka chawhmei tawngtai kan neih bik hi chu inrinni hmasa ber thla tin hian kan nei thin a. A kar laklawh a ni dang hi chu Kohhran chhung kua te tlawh nan leh rawngbawlna a feh chhuah nan kan hman avang hianin chawhmei tawngtai han dah tam vak a kha i kan duh rual rualin zau zawka rawngbawlna kan duh avangin ni khat bik a kha compulsory a kan han dah a ni a. Tichuanin. Pathian zarah heti laiah Kohhran hote kan tam lo va, kan tha a, Pathian zarah kan hlim viau mai a. Rin aiin kei pawh heti laiah ka sawi tuang khan mi thar chauh ka ni a, Kohhran hote an puitling viau mai a, ih rawngbawlna pawh a nuam a, heti laiah hian thil challenge thil challenging tak tak a kha challenging tak tak kan kan zir chho a kan hmachhawn vel mek a ni tih kan sawi duh a ni. Engpawh ni rawh se, nakinah kan la sawi hawng zel tur a ngai ang. Lai mai tichuan Pastor Chamte kha kan zawt ve leng a kha. Tikhan i area chhunga i rawn in rawn buan chi hrang hrang field hrang hrang te kha in sawi ta a, hmalakna hri hrang hrang te pawh biakin hawn thlengin in han sawi kai a. Tichuan tunah hian Kolkata field bikah hian kha Pastor Melur in a rawn sawi hawng ik ik a, hmachhawp kan nei mek ni khan kan lo hria a, khalaia kha zau takin han sawi ta ila, tichuan engtiangin nge hma kan lak chho anga, chulaiah chuan mipuite lo hriat atan lo tarlan awm chi ang kha sawi tel nghal la va tha awm ve. Ni e, Kolkata hmunah hian Mizoram UPC te hian kum 2014 ah khan rawngbawlna bul hi kan lo tan a, tichuan kan missionary Pastor Lalhmangaihzuala'n bul a lo zuk tan a, chu chu kei pawn ka han thlak kha a ni ta a. Ani pawh kum ruk a lo awm a, tichuan keini khan an awm ve leh a, tihian kum inah chuan kum sawmna kan lo hmang chho ve leh ta a. Chuan hei Kolkata ah hian hmachhawp lai taka kha pawimawh lai chu ni ta a, tunah hian mi in luah hian chu chu kum sawm chu kan lo awm ta. Kohhran mite hi tihian kan han inhui khawm thin a, Tin hei kan inkhawmna te pawh nakinah kan hotute media lamin nimin lamah min cover sak a, kan inkhawmna a chep si a, hunpui kan han tawn hian air circulation tha bawk si lo leh a hmun chep si hian kan nih tur ang ram ni chhuak thei lo ang te hian kan in feel thin a. Boruakah pawh tawh. Aw thlarau boruakah te pawh nia kan han hlim viau dawn a chang leh a thenawm atang te pawn min rawn khap ve leh chang a awm ve bawk a tikhan. Tichuan chuta kan hmachhawpa chu Kohhran hian hun lo kal tur atanah hian keimahni hmun hma ram hi chu kan mamawh ve a ni tih hi veina a lian em em a. Tichuan chu veina lian em em a chu engtin nge kawng a kuak thei ang kan tia. Area coordination ah te agenda te kan nei chho ve tikhan ram kan mamawhna te kan tlangau pui kan inpeih a ni phak ang tawk tek te te tawk te te a tichuan chung kal tlang chuan nikum ah General Missions Department Conference ah khan Calcutta hmunah kohhran hmun building hmunhma a kha kohhran pui kan tih khami a main leh General Missions Department tangkawp hian ram lei ni rawh se kan han ti a ni agenda kan nei a kan han nei khan a awmzia chu General Missions Department atang ringawt a han lei tur khan a amount te Calcutta khawpui a lo ni sia hei India ram khawpui ber hei Delhi ai pawh a khawpui hmasa zawk kha a lo nia a khawpui hrim hrim kawt thler a hi chuan mihring an tam sia. Chuta karah thuthlung vuantu kan lo nei ve leh tawh bawk si a, he rawngbawlna kha a rawn chang ve telh telh a ti khan, mahse chutah chuan heti lai hmuna hmun hma va lei tur chuan nuaih za tal a te kha a invest ve kha lo ngai sia. Chung tiang te nen a nih vang chuan ah Kohhranpui nen atang kawp hian tih te khan agenda kan nei a, chuan Bethlehem bial hian chu agenda thlawp te pawh chuan conference ah Agenda an rawn nei tel ve a tikhan min han pass pui kha kan han phur khawp a, ha Lalpan kawng a hawng ang kan ti a ni. Tichuan hei kan hmachhawp ah chuan a rang thei ang berin kan neih a ngai tawh a ni kan han ti a ni. Chumi a rang thei ang ber a ngai kan han tihna lai a kha tihian hun a lo kal chho ta a. Tichuan tun tum kan hmachhawp pawh hi kan hotute hi lo kal ngei sela a tul ngeuh nge a tul lo tih kha rawn hmu se kan duhna kha a tel ngei ngei a, tuna kan chah chhuah chhan, hotute kan chah chhuah chhan main role pawimawh em em chu Calcutta rawngbawlnaah hian a tul mevem tih hi rawn hmu se kan duh ni. Keini chu thawktu kan nia kan au va, an au tur alawm tih kha mipui thinlung a awm chu ni. A thawktu ten an nia hmang e, mahse a side atanga rawn hmutu ten a tul mevem an tih kha. Tilai ang chi te kha min rawn hmuhpui se, min hriatpui se tih kha kan duhna avangin hei kan rawn chah kal ta kha a ni a. Tiang chuan hei phur takin ram te pawh chu kan han vision a kha kan han en ta a, aah hei Pastor Mallory nen hian lo ka rawh hotute an lo kal lai hi remchang kan chuh tur a ni. Aah. I zawng teng theih pa tawpin kan zawng a, a tha lo kan hmuh chuan kan suggest lo vang. Mahse kohhran hun lo kal tur atana tha kan hmuh zawk erawh chuan i kan hmuh tir dawn a ni kan tia. Tichuan in lo kal hma karah khan kan hmu ta hlauh hei Pastor Melo-a'n 99 acres ah khan a direct owners kan tih a neitute nen brokers a chhunga eng nge ni Commission. Commission ang chi awm miah lo ang chi kha a lo hmu chhuak a, min rawn share a photo te khatiang eng rawh va en nghal ang kan tia, kan va phei ta a, a hmun kan va en kha lung hi a ti leng nghal ringawt mai a hmun kha chan chu eh a zau zawng te a eng lo te tikhan a building te chi hrang hrang nakinah a building thlalak te pawh hetia ka sawi lai tak te pawh hian in rawn highlight zauh ang a ti lai khatiang lai teh te kha ih a chhan chu a zau zawng ang chi ih Measuring tape nen kha kei kan hotute lo kal kha an hah pawn a hang, an rawn thleng a Calcutta khawlum ah. Mahse keini kan vei na sang si a kan tia, a zan a zan ah Birati lamah saw airport bul lawk ah te sawn a ni a, heng dam dam kan awmna atanga train a va thlen mai theih lai te kha ih kan va kal ta a. A kan hotute pawh khan tha kha min tihpui ten ka hria ka ti lai velah te pawh khan chu chu nakinah thlalak te nen pawn la rawn dah ang a. Chu chu kan hmachhawp lian em em mai a ni. Engvang nge tih kha a tam ta dawn ta, an chep alawm tih tam a ni thei ta a. Chutih rual chuan hei heti laiah min rawn bel ve tur mi pangngai tak tak te kan nei thin a. A then te chu mahni in in leh lo nei, flat te pawh pahnih pathum lo nei a, rawn kal thin te an nia, min han zir chiang thin a. Mahse mi in luah ngawt a kha chu Tih ngaihna awm lo thin a chin a chang chuan kan lo chep avanga leh eng emaw kohhran zahawm tawk lohna kha a awm thin a ni. Chung avang te chuan a then te chu min han kiam san leh rih te khi kan han nei a, biakin in neih hunah kan la rawn kal ang ti tawk te pawh hi kan nei a, khatiang te kha kan a phur kha kan phur ve ta bawk sia keimahni kohhran kha. Tin tun ai hian kan than leh hret nan hian I eng nge ni kan do darh zau ve leh hret nan hian kan dinhmun hian a mamawh ngawih ngawih hian kan hre si a. Chuvang chuan hei hi Calcutta hmachhawp lian tak a ni a. Chu hmachhawp lian takah chuan a lehlamah chuan kan general lama thawktute lawmman te lo punga chi hrang hrangin financial lam a lo ni tel ta bawk si a. Chungte nena kan thlir chuan kawng hi chu a kaw si lo a ni. Mihring ramah chuan maw a kaw miah lo. Khatin thawktute lawmman a kal a, in luahman a lo kal a, thawktute lawmman a lo in up ve ta bawk si a. Chung zawng zawng kan ngaihtuah chuan a theih loh a ni mihring ram atang chuan. Mahse a theih loh ti theitu hi kan Pathian a ni tih kan rawn ring ve a ni. Kan General Missions Department te thinlungah leh kan hotute thinlungah leh Zoram mipuite thinlungah a thei ang tih kan rinchhan hian Lalpan hna thawk thin a. Mizoramah te pawh ni sela Missions Department a missionary kan intirh khan i kan balance kha tam vak lo, kan neih lam kha tam lo. Mahse chung lam zawk kha kan rinchhan a kha vang khan hma kan la pawp a, kan ngei chuang lo. Chuvang chuan tuna kan mamawhna kan hmachhawp hi chu rinna nena ke kan pen ngam chuan kan ngei hi ka ring lo re re. Chulai ve chu mi rinna kan neih len em avang chuan a theih loh zawk hi Lalpa nen a theih tir turin media te pawh hi a nihna takah chuan leh kan hotute lo kal hi chunglam remruatah kan ngai a ni. Chuvang chuan khate laiah kha sawi tur tam tak a la awm ang a, highlight tur tam tak a awm ang a, mahse kan mamawh chan hi chu kohhran hian a mamawhna a sang em tawh a, hei nimin lamah te pawh kan hotupa kan General Mission Secretary in thu rawn sawi a, Ah, kan han chep a ti laiah chair te kan han dah sawn a tikhan thlarau boruak pawh a tha. Marawh chu hei AC kan han on a, pakhat te chu kan han nei ve mahse boruak eng a ni chhuak thei bawk awm si lo, a boruak a kha heti laiah kha a chep tawh si kha. A nihna takah chuan ih sawtah Mizoram House ah damlo kan va kan va tlawh a, a Mizo ang zawng te pawn ni se damlo ten rawn panna hmunpui lo ni ta Kalkata chu. Kan va tawngtai a, nisa hnuaiah dar dar 12 sat vang laiin kan va kal ho a hei, min kawm ngeitu te, Pastor Mallory te, ah kan va kal a tikhan tawngtaina te kan va hmang mawlh mawlh a tikhan nisen sa hnuaiah kan han lut leh a, koh phur taka khan han hruai leh tur te pawh a nih tak ka chhungril ah hian eng emaw ni sahal khatiang chi te kha a lo awm ve ta. Khalaiah kha chuan mimal thil lo ni mahse khalaiah kha Heti lai kan boruakah hian kan hmun hian min zo tawh lo a ni. Kan thang tur hi. Member thar neih dawn pawn. Aw, tin zo hnahthlak te pawh kan han inkhawm ta zing lamah tlai lamah tikhan inkhawm pangaiah chuan tiang kan ti del del. Mahse revival tunah pawh Kakdip hi ka chah dawn ta ila Kakdip a kan rawngbawlna member te chah khawmin tah dawn ti ngaihna awm lo a ni. He ti lai chep deuh deuhin sawti lamah te kan tia tikhan kan inhnawh phei a. Mahse chu chu kan hmun hma hian min zo tawh lo va, Lalpan Mizoram UPC te hi Missions rawngbawlna ah mal min sawm a. A nih leh chulai chu kan pawt chat lawk ang che eng maw? Tuna hmachhawpa biakinn thar turah chuan khang kan mamawhna lai kha min phuhru zo min phuhru zo dawn em tih laiah kha. Tuna mi saw Calcutta ah hian sawi ang khan hmun hma kan han en hian promoter kan tih te khatiang ang ho kha an lei zo zel a ni. A chan chu building lian pui an din a tikhan a neitute nen inremsiamin fifty fifty an intia tikhan sumdawn nan an kal ta an chak em em a an cover zung zung ta katha khatah hian square feet sang sangkhat 300 vel a lo ni ta square feet square feet sangkhat 300 cover na ah khan katha khat hi dam damah chuan nuaih 50 te a lo nia a value a land value a ram hlutna kha chuan tuna kan ram va en kha katha li a ni ta katha li ni ta a ni. Katha li area chu chu nuaih 50 ang zel chuan ti tan nuaih 200 ni dawn tihna a ni ta. Khatiang ang zawng khan a ram hlutna. Mahse Birati saw ka dam dam ai hian tlemin a ram a va la tlawm leh ta. Nuaih 30 te an lo chhiar ve leh ta. Nuaih 30 an lo chhiar avang khan sawmi tuna kan ram va en ah khan nuaih 120 an ti ve a. Nuaih 120 an tih khan a building nen khan building a lo awm sa a 3 BHK lo nia. 3 BHK kha A hnuaiah khan office an lo run a, insurance lam te khatiang khan a hnuai pawh kha cheng 10,000 sangliin an luah tir a, a chungah kha 10,000 sangthumin an luah tir a tikhan thla te pawh kha kan han lak tak vek kha a ni ta. Chu chu kan han thlir danah chuan a hnuaiah pawh khan la extend leh theih dan te kha a la awmin kan hria a, a hnuaiah kha. Chuan office ang tura an lo ruahmanna khan tlemin a room te pawh kha a la ti zau ve leh zel ta. Tlemin a ram te hmun te kha han hung belh han rem belh leh ta ila a tiang te khan kan ngaihtuahna kha a kal ta vung eng a kal ta vung vung mai a. A hmunah chuan tin ram a chep avang khan in an sak dan reh reh hi kawng bul ah hian kawng an titih deuh ah hian ti hian in hin din tawp tawp mai a. Biak buk mihring han punkhawm ve nan chuan compound te lo mamawh ve a, chu chu tuna mi ah chu chuan compound kan tih ve te tur, two wheeler atanga lo kal tur te, khatiang ang in parking ve na tur te, tin motor pahnih pathum vel te chu han dah ve leh na tur ang chi ih ang chi compound te kha kan neih a awm ve sia, gate pawh motor lian luh motor hei eng nge ni car te lian ve deuh hlek han luh theihna tur gate entrance a lo awm a, tin hete atangin a sir leh ah khan bike atanga two wheeler luh theihna tur. Entrance kha a lo awm ve leh ta. Chu chu kan han zawng kan han zawng hian tin a chungah te pawh khan ruai ṭheh nikhua te a lo awm thei ta. Khangah pawh khan a chung zau deuh mai kha a la awm ve leh ta a ni. Khalai te te kha kan sawi kai duh lawk a nih chu. Umm e lawmawm hle mai. Tichuan kha Kohhran hote hma kan sawn zel a, tawngtaina nen te Rorel khawl ten an han ngaihtuang a, helai Kolkata hmunah Kohhran ram tha tak, biakinn tha tak kan la nei tur a ngai ta ila tha awm e. Kan hun te kal zel a, Pastor Mallory kha kan han zawt leng a, nichina kan han kan han inzawh tak bakah khan enge i rilruah vei zawng te chutichuan hmalakna han ti zawn ta ila hmachhawp te pawh i lo nei thei a ni. Tichuan chumi bakah chuan thlirtute tana missions rawngbawlna kan veina kawngah Enge an lo hriat atana i duh hrim hrim a kha tawi tein min han sawi sak leh la. Tichuan chu zawhna ang tho chu Pastor Chamtea a han sawi leng a, tichuan he kan hun chu kan duh tawk dawn ni aw. Awle lo awm e, nichina hei kan area supervisor in a sawi ang khanin tilai Kolkata field dinhmun chu kan a tlanglawn chu kan hre tawh a, tilai field headquarters bera pawi kan tun dinhmun chu heti hi kan la ni a, kum sawm chuang Lalpan min hruai tawh a, Pathian zarah Kolkata pawn hretah sawn Kakdi hmun kan tihah Kohhran te pawn ding chho ve mek atah chuan kan rawngbawlpui Tirhkoh Ruatpuia'n rawngbawlna tunah hi hianin a kalpui mek a. Chung te ho zawng zawng nen phei chuan in han inlakhawm dawn ta ila tun kan dinhmun phei chu kan zo lo ringawt mai a ni kan hmun hma hian. Chu ringawt atang pawh chuan in ngaihtuahna a tikal thui a ni. Tin, china sawi lan ngei ngei tan tha ka tih chu kum sawm chuang mi in luahin kohhranin kan lo bei ve tawh a, kohhran bul kan lo tan chho ve tawh a. Tichuanin tilai khawpui thang mek leh thang zel tur khawpui lun tak maiah kan awm a ni. Insumdawn tawnna kawngah khawvel kalphungah han thlir ta ila chung lampang thlawhna lampangah lah ni se tilai International Airport Awmna hmun a nia kan piah lawk mai saw. Tichuan hetah lawng lamah lah ni se insumdawn tawnna tur atan tikhanin an kal tir ruah ruah tan tawh mai a. Ih chutiang chu kan dinhmun a ni a. Transportation lam lah ni se, rail kawng lah ni se Mizoram lam thlengin tikhianin tunah khi Sairang kawt chhuah maiah kawng an sial et ut tawh mai a. Chungte chu a nih vang chuanin heti lai location a hi kum 20 kum 50 lo la kal leh tur kan ngaihtuah hian Tun kan dinhmun thlir hi chuan kan la te deuh em aw tih ngaihtuahna a awm thei a ni. Chumi kal zelah chuan tun kan dinhmun ringawtah pawh hian Kohhran hoten China kan sawi tawh ang khan kan tawt em em a, kan leng tawh lo a ni. Tichuanin China ka sawi rik zauh pakhat kan sawi duh chu Kohhran hoten thahnem ngai takin chawnghei tawngtaina te ram leh hmunhma dilin kan tawngtai thin a, inkhawmna ni se bang lovin kan tawngtai kan dil thin a ni. Kan beidawng lo a ni. Ka rilrua awm chu mahniah pawh thusawinak ka lo sawi tawh a. Israel fate Aigupta ramah salan tanga Lalpan an rum thawm a hria ang deuh khanin vawiinniah hian heti laiah hian mi in luah hian sal kan tang a niin ka hria a. Lalpan kan rum thawm hi engtik ni emaw chuan min ngaihthlak sak ka ring a ni. Tah chuanin Kanaan ram thar an kai ang deuh khan keini pawh hian Lalpa leh a kohhrante hianin Lalpa kan innghah phawt chuan Lalpan Kanaan ram thar a hruai thleng ang deuh khanin engtik ni emaw chuan he Kolkata hmunah hian Lalpan ram thar min pek ka beisei tlat ka ring tlat bawk a. Kohhran hote pawh kan beidawng lo kan tawngtai zel dawn a ni tih kan sawi hrim hrim duh a. Tichuan brokers inrawlh lohna pakhat application hi kan han hmu chhuak a, tichuanin Kan han contact a hei kan pastor nen pawh kan han sawi dun a, hmanhmawh hmanhmawh tak mai kan va en a, a hmun hma kha a ngaihzawn awm em em mai a, mahni ah pawh kan hruaitute rawn kal kha kan va tlawhpui nghe nghe a, hun chep tak karah kan hruai ngei ngei ngai a hmunah hian min rawn hmuhpui ve ngai tih rilru pu chungin an chauh leh chauh lo pawh kan sawi hman tawh lo, a hruaitute pawh ni se an zah zah pawh kan zah zo tawh lo a ni, chumi chu kan duhna leh mamawhna khan min pawt kal tlat mai a. Heti lai hmunah hian Kolkata in ram kan lei loh chuan china kan sawi tuang khan mi in luah a khawsa kan nihna ah hianin tam tak te lo kal duh tam tak te hianin tilai hmunah hianin lo lawi duh si amaherawh chu biakin tha han beisei ve ang chi te an lo nih avang hianin kan Duhthusam ram kan thleng lo deuh ni hian ka hria a. Tilai hmunah hian Lalpa rama zauhna tur atan chuanin kan mamawh ber chu tunah hian hmunhma biakinn tha kan mamawh em em mai a. Ih kan member tam zawk te leh heti laia kan member la ni chiah lo te pawh rawn inkhawm chak si ih beiseina nena min thlirpui mek tu te pawh tam tak an awm ni tih kan sawi hrim hrim duh a ni. A engpawh ni rawh se tikhanin in duh tawk leh ri phawt teh ang. E, helamah Pastor Chamte an sawm leh la tichuan hun te kan duh tawk dawn nia aw. Ni e, kan project kha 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 nih ve vang khan khati lai bik a kha kan sawi hnem lo theih lo va, chuvang chuan tuna mi kha tlem kan han sawi ang chuan kan duh tawk chho tawh mai ang a, Pastor Malerian an sawi te pawh kha kan han thual leh duh laia chu hotute atangin lo zawng rawh u a han tih lai ang te pawh kha In luah hi agreement a zo tawh a, kan in luah hi biakinn atan kan luah hi kum nga atana agreement siam a nia. A zawh tak avang khan in neitupa hian hmun dang zawng rawh u min tia. Kan mang ang hian hotute pawh hi kan han be rawn ve a, kan chairman, missions chairman te pawh kan han bia a, hei kan secretary te pawh. Kha in budget chhung atang khan in luah tur dang lo zawng rawh u an ti ta a ni. Chu chu in luah tur dang kan zawng a. Kan hmu hlei thei si lo a ni. A chhan chu inkhawmna tur te min dawng zo tur a kan han pun khawm te chuan kan bengchheng ve bawk se keini ho te pawh thlarau boruak lo thlen chuan chutiang ang hisap chuan brokers ho hi an beidawng deuh a ni. Chumi kan zawn pah chuan rorelna ina a lo pass conference na in a lo pass ram lei chungchanga kha a tel tho tho a kha vang khan I zawng kawp ang kan ti a ni. Kan zawng kawp ta ka ti lai tak kha i kan a thlirtute leh lo ngaithla chiangtute in hriat thiam theih nan. Tin chutah chuan a in luah tur bera pawh chu kan budget chhung hetia lai kan in luah chhung atanga hmu tur chuan i a tih ngaihna avang ta i cheng cheng sing tum sing lem an dal in tih loh chuan tih ngaihna awm lo an ti tlat bawk sia. Chuvang chuan kan budget a tuna kan in luah kan hman kan tih mek a hi Kha khan a cover zo bawk si lo ni, chu chu a mang an thlak a. Chutih rual chuan in luahna neitun a chang chuan a a tawngkam chhet leuh a, a chan chu in neitu pa ber hi Hindu nih vang a nia. He in luah tur dang in hmu zo lo em mi eng emaw in tan tlat le tei te vawi thum vel dawn hi chu min tia fiamthu deuh te hian kan tih parat sak deuh thin a, a khai a hlim deuhin kan chhuak dawn alawm a, i dam loh ni khua pawh a Tuam hlawm leh tho tho tur ka nih hi ti kha an tia. Kan la lap ve deuh a chang leh a chang chuan a serious lo thei lo a chang chuan kohhran hi aw heti khawp heti ang ang te chuan a kan han tia kan han rum ve vung vung chang a pastor Melore te pawh an tia a khatiang ang kha a awm thin a marawh chu engpawh chu lo ni sela i ram chungchangah khan khati lai kan mamawhna zawna kha a thuk em em a ni tih te kha kan han highlight duh a tin chutih rual chuan vawiin nia hian lawmthu kan han sawi duh a hetia khawlum karah a lum vang lai a rawn thleng chho tan chiah a chuti laia kan hotute zawkin program kan han siam min rawn ngai pawimawh an rawn kal a hi ih chung lamin min program puiah ka ngai a khawlum lutuk avanga chauh a awm lo va keini ai mah hian kan hotute lam zawk pawh hi an infit zawk a. A nih hi a ti hial khawp turin khawlum ni sensa hnuaiah pawh ni sela an tho thang hi a tha em em a. Chulaiah chuan eng pawh chu lo ni se Lalpa hian kan zingah hian a rawn tir a ka ngai a. Tin nimin lamah kan revival te pawh a la lunglen thlak khawp mai. A kan hlim a ni. A kan secretary pawh Agra atanga tuna mission secretary a chho a ni bawk a. Agra lamah a lo bei Lalpan a Talent tam tak a lo tih pungin ka hria a, kan kohhran ho te kan parh sang sang a, revival kan mamawh lai tak maiin tunah hian revival in min rawn chhu tak tak chu keini tanah pawh thil thar zir tur tam tak min hnutchhiah in ka hria a, chuvang chuan tun tuma kan hotute lo kal hi Lalpa hian a rawn tirah cheu kan ngai. Chuan Chu thil dang a awm lo. Aw chumi bakah chuan kan program lo thlir tu ten mission san veina kawngah a ni emaw Enge kan mi keimahni member tin tena enge he missions hmasawnna tur atana chah duh te emaw kha han sawi leh la tichuan hun kan duh tawk dawn nia aw. He kha kha pawimawh khawp mai. Tunah hian Zoram mipuite thinlunga riak reng tura ka duh chu mission field kan hmangaihna hi anmahni atanga hlawkna la lut la lut tur rilru pu hian ho rawng i bawl lovang u tih hi ka sawi duh a ni. Sap ho in mission heti laia an rawn bul tan pawh khan Mizoramah Ringtu kan nihna tur atana chi hrang hrang min tuh min tuh zel a, tin kum za lo kal chuan kan puitling viau mai ni. Kum hnih hma kan la a, sawma pakhat eng zang nge rawn thawh chhuah tawh, thawh chhuah nei chuang si lo kan chawm a hahthlak tih thawm a awm hian a thawktute kan thinlung a hliam ve thin tih te kha min lo hriatpui ila. In hmangaihna avanga lo zam suh in tih te khan kan kan phur thar a, kan zam lo leh mai a. A chan chu Zoram dung leh vang kan hmalakna leh kohhran puitling kan nihna atanga kan intirh chhuahna hi mittui tla chunga kan tuh kha a rah tunah kan seng mek zawk a. Chuvang chuan engpawh chu lo ni sela, phur tur, tha tho tur khan lo zam suh u rawn ti thin ula, kan zam dawn lo. Ral hmatawngah kan awm a, kan bei zel dawn tho. Chutiang zel chuan ringtu tih tur te kan han hrilh ve zel a, hei Calcutta te pawh tunah te pawh hei Kohhran member te chu kan tam vak lo a, mahse thil pek rawngbawlnaah te hian kan phur em em thin a. Hei sawma pakhat budget kumiah pawh an rawn sang a, mahse 50% aia tam kan rawn submit ve tawh nia hei tunah kum chanve hma hian. Kan mi leh sa te an thawh ve hi an chak a, khatiang khan mahrawh chu mang an chang an lo awm zauh a, e min lo tanpui ta u a, kan mang ang a nih khan an tih tumah tawh chuan e khai rawn thahnem ngai leh zual ro tih te kha kan duhna chhan a chu kan thawh avanga kan sawi chhuah duh chu Bihar ah te kan zuk kalh a, an dinhmun te a la pachhe ve a ni, sum leh pai kan seng hnem tawh lutuk. Ti ngaihna awm lo kan tih chang awm ang. Mahse Mizoram UPC ten kan tih ve hram hram avanga maw vanram an kai dawn a nih chuan chu chu lo mi kan rawngbawlna kan mission kha Israel fate pawh tuipui sen an kan dawnah khan a chhangchhe nawi zawng zawng nen an rut hram hram a, an rut hram hram tikhan tuipui sen an kai alawm. A lian deuh te, a thawk hnem deuh te pawn awm ang a, khawpui ah te chuan thawk chhuak hnem deuh a, thingtlang ah chuan an la thawk chhuak hnem thei lo deuh pawn awm ang a, a ban a kaih ngai a la chhang chhe deuh te an la awm ve ang a, mahse chung te nen chuan haw u i in hmangaih hmangaihna tak tak nen hian haw u, ram thim lamah hian i in sawr chhuak tak tak ang u, in rawn veina in rawn mittui tla tunah pawh hian hetia sum leh paia min rawn tanpui kher a ni lo, moral support ah hian alawm mi min ti phur thin. A engemaw lai deuha a missionary te tlema kan han khawlum lutuk a thlatin thlakhatah vawi khat engemaw a park ah te kan lo kal lai engemaw thlalak a lo lang zauh a missionary te an nuam sa lutuk a chuti ka ti han tih tum te pawh a awm ve maithei mahse kan han in relax ve zawk ah te khan min lo ngaihpui ula tha in ka hria a. Nasa taka min lo tawngtai puina mittui tla hian tunah hian thlarau bo a chang chhuak mek a, kan mi leh sa te tunah hian phurna thar nen hma kan la mek a ni tih kha kan sawi duh a, Zoram mipuite bang lovin min lo tawngtai pui anga in mittui tla khan heti lai hmunah hian chakna thar min pe a, a chang chuan rawngbawltute hi depression hlauhawm khawpin kan rawngbawlna a keini te pawh hi Calcutta Ringawt ah pawh population an tam a, nuai 44 chuang an lo pawhin Mizoram population ai tam ah khan kan zuk awm a hei ti hian ah kan bial hi zau ve tho a nia. Khata kohhran harsatna lo lian thin a kha mission ah mission field ah chuan a rawngbawltu te ah khan a lo rit tawh thin a. Chuvang chuan kan kan harsatna kha hetia min han ngaihthlak sak te kan han sawi ve ringawt ten kan lo dam thin a, chuvang chuan a ni maw tih te kha min lo ngaihthlak thiam pui thin ang a, a chang chuan ah kan tawngkam ina eng emaw a in thinlung a lo hliam chang awm pawn in fate kan nih tih kha ki in lo hre reng ang a tih te kha kan sawi duh a, chulai chu kan veina tawngkam ah lo ni sela mission field tana kan lo thawh chhuah tawh zawng zawng ah khan a thlawnin sum leh pai hi a luang ral lo va. Chutichuan thuthlung dik hi Pathian thutak zirtirna dik hi chi kan theh darh ve mek a. Chu chi kan theh darh mek ah chuan a seng pawh kan seng a, kan la theh darh kal mek a ni tih hi vawiin min lo hriatpui ula. A rawngbawltute pawh hian kan sawi leh duh chu a rawngbawltute pawh hian let leh turin rawn kan rawn bawl reng reng lo. A tul a nih chuan heti laiah keimahni ngei pawh Luphum huamin a lawm rawng kan bawl. Chuvang chuan inniah hian in tana kan zavai tana vawiin ral hmatawngah kan awm a, ral hmatawng te hi enge in chanchin te in rawn tiang min rawn tawngtai pui thin dawn nia tih te kha kan rawn sawi duh ni se ka lawm e. Lawm hle mai vawiinniah in rawngbawlna atanga tawnhriat pawimawh tak tak te ngaihnawm tak tak te min han hlui a, tichuan thlirtute pawn kha kan inkawmna atang khan enge kohhranin kan mamawh, enge hmasawn kan ngaihna lai tih te pawh kan hre Theuh awm e, tichuan kan hun tuna tan chuan kan duh tawk phawt dawn nia, thlirtu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi a ni. Awle, tunah hian zan dar ruk leh minute 42 a ni a, Pastor Chamtea, kan General Missions hruaitu Rev. Lalruatfela te nen helai Kolkata hmuna Kohhran ram tura kan han en deuh te, tunah hian a building Kan han en vel mek a ni a, helai hmun hi a rem khawp mai a, a hmun te a ual au a, tichuan a chhungah khian kan lut anga tunah hian kan hotu ten an en vel mek a, helai hi aw a awl bawk a tuna kan hmuh ang hian tichuan he lamah a chhung lamah hian an en vel mek bawk a. Helai hi tunah hian room awl a ni bawk a, tichuan he lamah hian abacus lamin an luah an luah bawk a tichuan umm abacus lamin an luah bawk a he lamah hian main gate motor luh theihna a awm bawk a tichuan helai varanda hi hetia han en mai chuan ahh aw ram awl hemi compound building ina an sakna chin bak a ni ta a. Tichuan Pastor Chamte hian mic hi han keng sela ahh tihian a thla ka lak pah hian han sawi sela helai ram an hmuh dan te umm tikhan sawi zel ta la. Hnai te train station hi heta tang hian meter 500 leh meter 700 vel a hla nia ke in minute nga minute sawm inkarah a thlen thei a chuan a location hi rem khawp mai a tin a ram zau zawng hi Char Katha a nia, a ram building an sakna hmun hi 2 Katha 2 2170 square feet in a cover a ni. Tichuan tunah hian chu chu. Nuai 120 an chhiar a, a chungah khian a la awm leh ta a, chu chu kan ti tlawm thei ang an la ti ni. Tunah kan enna floor, tuna kan awmna floor ah hian room pakhat. Ahh pahnih he lama an awmna nen hian room pathum a awm ta a umm tichuan a pawn lam hi kan en lawk ang a tichuan a pawn lam hi ti hian umm inchung chhohna. A ni nghal bawk a ti hian helai ni chu nichina a chhunga kan kal pelna room leh room inkarah khan ti hian tuna khi step chho luh chiah kha tihian a chhuk ve ta chu chu tihian a a chung luh chhohna a ni nghal a tichuan helai hi kawt zawl a ni a thim deuh hlek a helai kawt zawl helai piah hi kawt zawl a ni bawk a umm. Tichuan umm tichuan hei an thawk tu te umm helai hian kan general mission secretary kha Pu Ruatfela kha he lamah hian lo kal thei em aw umm hei kan hotu pa in an en vel a eng nge hmuh dan te han sawi sela umm helai deuhah hian. Kumah khan Nia, conference ah khan kan lo pass a, Calcutta ah hian hmun hma te lei ve ni se, a neih dan kawng te dap ni se tiin nikum conference ah hian kan lo pass tawh a, hei Pastor Chamte te Pastor Melody ten a neih theih dan kawng an lo dap ve a, a hmun hma te an lo zawng a, ih a hma in WhatsApp lamah te pawh kan lo in entir tawh a, kan lo inhrilh tawh a tha tak tak mai, tunah pawh hei hi tunah hian kan en mek ah hi nuai 120 kan ti ni maw? Nuai 120. Vel bawr a inleisak theih tur anga an han ruahman a ni a. Tichuan, i chhawng hnih a nia, hei tuna kan han awmna pawh hi i a ram saw pawn lamah sawn teh ta ila a ram zau zawng hrim hrim hi chu feet 40 i a vang zawngin a dung zawngin ti mai ila feet 50 vel ni turah kan ngai a, hei a tehna te kan han keng a. Tichuan, a in hrim hrim hi chu heti zawng hian feet 10 Vel niin kan ring deuh va, aw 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 tihian hei chu hetah a sei avang hian khala a puk avang khan maw a thui deuh ang a, chu chu a ram hrim hrim a hian sawi ta ila feet 50 40 bial ni tura kan ngai a, tichuan room hi pakhat pahnih pathum a awm ta a ni, e 11 maw sawm vel tura kan ngai deuh va, 11 bial ang vel a ni, hetlai hi hei ban kar a awm ta chuan heti zawng hian. A nih chuan 11 nih chuan a building hi 22 ti zawngin a ni ang a, ti zawng hi chuan 30 a ni ang. 22 by 30 vel a ni dawn tihna a nih chu. Chhawng hnih a nia tha khawp mai. Lei thei la chuanin duhthusam he nakinah inkhawmna atan te quarter atan te pawh a awm hle mai a, amaherawhchu tun dinhmunah sum leh pai te a awm lo va, rorelna in lo pass tawh a nih avangin hmalak a chak awm. Hma te han la thei ila, tichuan henglai hmunah hmun hma te han nei thei ila, Calcutta hi ram chhang mek a lo ni a, tin kan mamawh na hrim hrim hi a awm ve a ni koh khawnlo te pawh hian damloh thilah te, damlohna thilah te i kan pan nasa em em mai heng Calcutta te, Delhi te, Guwahati te pawh a ni ang a. I hemi khawpui pathumah hi chuan hmunhma hi nei thei la tha khawp mai a, Delhi-ah Kohhranpui kal tlangin kan lo nei tawh a, tin Guwahati-ah pawh khian ram te kan nei tawh a, construction te hi tih theih te pawh ni se chak awm khawp mai a, Calcutta hi kan la nei lo a ni. Hei tunah pawh cancer patient khitah Ainawn veng atangin Unaunu Laltlanthlangi Ralte te pawh an lo kal dawn ni ten kan hria a. Chutiang chuan damlo te pawh kan rawn kal kan rawn kal dawn a ni Kohhran ho te damlohna harsatna mang anna ah ngah te pawh kan lo chhuk ang a. Chungah chuan kan hmun kan hma han tih tur ang han awm te hi a hlu em em mai dawn a ni. Chuvang chuan Calcutta te pawh hian ram han nei thei ngei ila, hmun hma han nei thei ngei ila hei pawh hi hei chhawng hnih A ni a, han nei thei la chuanin Kohhran ho tan malsawmna nasa tak a ni ang a, a Zoram lam Kohhran atan te pawh han ti ila, tin heti laia kan feel a kan member hrim hrim te pawh an nghetin Pathian rinna kawngah te pawh nge ni an chak zualin kan ring kan beisei a ni.